Lingrui chuan Fangningi awm dan chu hrethiam loin a thawhpuite chu Fangningi thinrim ringawt chhan tur awm ang te chu a sawipui a, a zawt kual thul. Mahse a thiante lah chuan amah aia thil hre lo leh ngaihzawng pawh la nei lo ve vek an nih vang chuan sawifiah dan chu an lo hrethiam bik lo a. A tawpah chuan Fangningi be tura kal a, hmaichhan ngeia sawidunpui tur chuan thutlukna a siam ta ringawt. Fangningi te company ah va kalin Fangningin a lo hmuh chuan a lo thawng lem lo. Lingruia'n inbiak a duh thu a sawi chuan Fangningi lahin ngaihven lo zet hian hna a la ngah vangin a la hman loh thu chu a lo sawi khum a. Lingrui chuan a nghah theih thu a sawi pawh chuan ngaihsak vak loin an hnathawhna lamah chuan a kalsan daih. Pawn lamah Lingrui chuan lo nghak rengin Fangningi erawhin hmanhmawh lo leh nghaktu a nei tih pawh hre chang lek loin hna chu a thawk zui mawlh mawlh a, a che chu a hmanhmawh teh chiam lo. Mahse a zawh thleng pawh chuan Lingrui chuan lo nghak ngat ngatin Fangningi pawh chuan zan thleng thlenga a lo la nghak peih chu a chhawng ve deuh a, a ruk tak chuan a hlim ru hle bawk. Mahse a ti lang duh mai lo. Lingruia insawifiah tum lai tak chuan company a an light zawng zawng chu a rawn thim vek a, a sawi tur pawh hre chang lo lekin light thim chhan chu a zawt a. A awm danah chuan thim chu a hlau deuh tih Fangningi pawh chuan a hrethiam nghal. Chutih lai chuan Fangyu chuan a u chu rawn text in Lingrui nen a hmuh dun avangin chance siam sak nan light chu amahna off tir vek a nih thu leh building pawh a kalh tir vek tawh thu sawiin naktukah bak in rawn chhuak thei lo ang tiin a rawn hrilh a. Fangningi chuan Lingrui chu hmuh ve nghalin zan in chu chuta an riah mai a ngaih tur thu chu a sawi a. Lingrui pawh chuan khawnge An awm ang tiin a lo zawt vat. Fangningi chuan amah zui tura hrilhin a kalsawn a, Lingrui lahin thim chu a ngaina vak lo bawk nen Fangningi chu duh aiin a hnaih leh mah mah thin. A chang leh a kawrah te chuan a lo vawn sak leh thin te chu Fangningi nuih chu a za ru hle a. An staff te chawlh hahdamna chinah chuan hruaiin tah chuan thutthleng leh eitur chips vel chu a lo awm a. Naktuk zing thleng chutia an awm a ngaih thu chu a sawi bawk. Lingrui chuan hun khawhral nan game khelhpuiah chuan a sawm a, a tir chuan Fangningi chuan a naupang chhia tiin hnar ve viau mah se, Lingruia'n a chak lo zawk apiangin a chak zawk zawhna dik takin an chhansak zel ang a ti takah chuan a khelhpui leh ta nge nge. A chantirah chuan Lingrui chu chak lo zawkah changin Fangningi chuan Tangpingi a ngaihdan chu a zawt nghal. Lingrui pawh chuan chutianga ngaihdan hranpa a neih loh thuin a lo chhang sam et a. Ani chuan tinge hospital ah a lo hmuh fo che? tiin a zawt leh nghal zat. Lingrui pawh chuan Mister Tanga dam loh thu leh a lung a that loh thu te sawiin Chuvanga inhmuh an nih thu te chu a lo sawi ve mai bawk a, a patient a nihna angin a ngaihsak tur a nih thu chu a lo sawi bawk. A bak a awm lo tak tak a maw? a tih leh hram chuan awm lo tiin game chu chan leh a rawt a, an khelh nawn lehna pawh Fangningi bawk chak lehin a zawhna dawt leh atan chuan engvanga inneih a pawm loh hnuah duh leh thut nge a nih tih chu a zawt a. Lingrui chuan pui a duh vang tiin a lo chhang sam et. Chu chauh chu maw a tih leh chuan a nih thu bawk chu a lo sawi leh a. A bak a awm lo tak tak maw tiin ringhlel hmel pu zet chuan a en leh hram a. Lingrui chuan eng nge awm sei tih dawt sawi awi lo a nia ka bum lo bawk che a lo ti leh a. Game chu chan lehin Fangningi chu chak lo zawkah chang ve thungin Lingruia'n Engvanga amah kher chu pasala thlang nge a nih a zawh chuan Fangningi chuan mipa tam tak zingah naute siampui turin amah chu a mit la bertu a nih thu chu sawi bawl chu dik theiin a hre ngang lo a, dawt sawi a thiang lo bawk nen pehhel takin an pahniha inzawmna thuk zawk nei a duh vang tiin a chhang a. Lingrui chuan a sawi dan ki chu man thiam chiah lo mah se a lo lai ru hle a, game pawh chu chhunzawm duh tawh loin a mut a chhuah thu chu a sawi ta daih. Fangningi pawhin mut hmaa movie enpuiah sawm lehin an pahnih chuan an en dun leh te te a. Zan a tlai telh telh a, Fangningi chu muthluin Lingrui darah chuan a bei hnap a, Lingrui pawh chuan a lo hnar bik lo. An pahnih inkar chu thu tam tak sawi dun lo mah se, a pangai leh tawhin a hma ai mahin an tha mah mah ta bawk. Zingah hnathawk inkai harin tukchhuan ei dunpuiah Lingrui chuan Fangningi chu sawm nghalin zan lamah a hnathawhna hmunah hun an hmang zan khua bawk a, hospital lama zui ve tura a tih chuan Fangningi pawhin a lo hnial bik lo a. Damdawiin canteen-ah chuan kalin eitur an dawh lai te chuan nurse leh doctor Lingrui lo ngaihmel ve deuh hlek tute chuan hmeichhia a rawn kalpui chu mak an tiin tunge tih an zawh chuan Lingrui chuan a nupui a nih thu lo sawiin Fangningi pawhin a lo nuih sang hlawm a, chutia an doctor ngaihzawn ruk ve em em in an hriat loha nupui a lo nei daih chu mak an ti hlawm hle. Hmeichhe ho mai bakah mipa thleng chuan en zuiin an sawi sap sap hlawm a. Lingrui chuan an inneihna a zep avang khan Fangningi chu ngaihdam dilin aman a duh zawk a rin vang a nih thu chu a sawi a, Fangningi pawhin a pawi loh thu sawiin mahse hetia a hnathawhpui te hoin Lu Fangningi ni loa Missis Ling tia a nupui ang chauha an hre zawk chu nuam a tih thu te chu a sawi ve bawk. A hma a zungbun a bun loh chhan pawh kha a zahpui vang lam ni loin Sergeant a ni a, mi a zai laia bun a rem loh vang a nih thu sawiin tun atang chuan a zai zawh ve leh a, a bun nghal zel tawh tur thu chu a sawi a. Fangningi chuan a hriatthiam thu sawiin hospital ah chuan a bun loh pawn a hriatthiam thu leh a tih luih loh thu chu sawiin in lamah i bun chuan a tawk mai a lo ti leh vat. Thil an ei zawh chuan hospital te fan kual puiin a thawhpui te bulah te chuan inhmelhriat tir zelin Fangningi pawhin nuam a ti hle a, a lo kal leh hunah thil pek a ken sak vek tur thu a sawi chuan an lo phur hlawm hle. Lingruia'n hna thawhsan tura a kal hnu chuan Mister Tang kan turin a kal zui a, Tangpingin a rawn hmuh chuan a lawm lo hle. A pa bul atang chuan hruai chhuak vatin an inhau chu a ni leh nghal der a. Fangningi chuan a pa a dam lo bawk nen puitling taka awm a, mi pasal lo ngaihven reng lo tura hrilhin tunah chuan hospital a thawk zawng zawng hian Lingruia'n nupui a nei tih leh a nupui ka ni tih an hre vek tawh a, chuti chunga i lo la zar buai a nih chuan mi sawi i kai phah thei a nia. I pa hi dam vat tur ai duh chuan a rilru tiha belh zawngin khawsa tawh suh tiin hnehtu inti zetin a kalsan ta nghal. A ngai tein Tangpingi pawh Lingrui hmu tur chuan kal lehin a pa a enkawl sak avangin lawmthu sawi nan banner pek a tum a, Lingrui chuan a lo laksak duh lawk lo. Mahse Tangpingi chuan ti lui tlatin thla lakpui a tum chuan Pengbo chuan a laksak tur thu chu a lo sawi vat a, phone chu a pe ve mai. Thla chu a laksak mawlh mawlh a, Tangpingi lah chu a in post nasa bawk si. A hnu chuan Pengbo chuan Lingrui chu damlo en ngai a neih thu sawiin a tir chhuak daih a. Lingrui pawh chuan Tangpingi laka inthiar fihlimna hun a ni tih hriain hmanhmawh takin a chhuak ve nghal. Tangpingi phone a pek let leh chuan Lingrui tel loin Pengbo chuan amah char char chu a lo laksak vangin a lawm lo hle a. Pengbo chuan Lingrui chu nupui nei lai a ni a, a nupuiin Hmeichhe dang nen thla an la tih a hriat chuan an nupa inkar a buai phah thei tiin tikhan a doctor coat a lang tho alawm a ti sak a, Tangpingi chu lawm lo hle in thinrim zetin a chhuak tau nghawng nghawng a, Pengbo chuan a awmdan chu naupang chhia a tiin a nuih chu a lo za hle. In lamah Fangningi chuan Lingrui nen zan hun an hman dun tawh ngei theih nan in tur lo siam sakin Lingruia taksa a tih danglam ngei ringin a lo hlim vel lutuk. Lingrui a lo haw chuan insiam tha vatin, I chah awm sia, soup ka lo siam sak che a, i lo in dawn nia tiin inbual tur chuan a kalsan a, bathroom lam a pan te chu a hlim vel lutuk. Lingrui pawh chuan a in ve nghal mai bawk. Fangningin towel a ken luh theihnghilh thu sawiin pe tura a rawn koh chuan a kal ve mai a, pangai takin a pe dawn emaw a tih laiin stick hmanga a pe daih chu Fangningi chu a lawm lo lutuk. A lak duh loh vang chuan Lingrui chuan kalsan mai chu a tum a. A tha lawm, engmah inbel loin ka lo chhuak mai ang a tih rualin towel chu a rawn theh lut nghal hmak. Lingrui room a let leh chuan a awmdan pangngai lo lutuk leh a thinphu rang lutuk te lum a ti tan riau leh a taksa sa deuh huam huam te chu a chhan a hre lo hle a. Fangning inbualna a a kal vangah te chuan a puh thul. A kawr chung phelh thawlin room chhungah te chuan intihzia awm tumin exer te chu a la a, a tei kual chhen a, a zia awm thei si lo. Tui te chu in vak vakin a taksa sahal chu tih reh a tum bawk. Lehlamah Fangningi chuan a damdawi kha a thawk tawh angem tiin la chhuak mai duh lo chuan a la nghak ve ran bawk. Fangningi a rawn chhuah chuan a sup pek a lo in zo vek tih a hmu a, a nui sak. Lingrui chu engtin nge awm a zawt vat a, Lingrui pawh chuan a tui a hal reng thu leh lum a tih thu chu a lo sawi a, inphelh thawl tur chuan a lo hrilh vat. Mahse, Lingrui chuan a lo duh bik mai lo. Fangningi lah chuan a chance chu bawhpelh tum lo zetin Lingrui chu hnaihin Mut dunpui ngei chu a tum bur a, Lingrui pawh chuan insum tum hram hram mah se Fangningi zawkin a nawr tet tet takah chuan a tang rei thei ta bik lo. Mahse, a hnar rawn thi thutin tum loh deuhin Fangningi'n a damdawi pawlh effect a nih thu chu a lo sawi palh a, Lingrui beng chu a verh nghal zar. Fangningi chuan thil dang ngaihven lo a, an thil tih lai tih zawm leh a tum pawh chuan lo chang ve tlatin a tawp a tawpah chuan tha nei lo zawk tih takah Lingrui chuan che thei loin a phuar khawm leh ta vek a, Fangningi pawhin thil awmzia chu a hrilh ve ta vek. Lingrui chuan, Tinge kei nena fa neih chu i duh tia a zawh chuan awlsam zetin a hmel tha a, a pian a nalhin a fel bawk a, a fa pa ni tura a perfect ber thuin a lo chhang a. Kum khat a liam anga kan inthen hunah pawh keima'n ka enkawlin ka buaipui vek ang, i rawn ngaihven pawh a ngai lo ang, i duh chuan nun thar a bul tanin hmangaih dang i nei thei anga. Kan nufa in kan rawn ti buai miah lo ang che a tih chuan Lingrui chu a lawm a ring nain a lawm bik hauh lo. Chutia hmangaihna vang pawh ni lo a fa neih chu duh loin mamawh nei lo chuan i siam thei a ni maithei. Mahse nu leh pa a mamawh dawn a, nakinah chhia leh tha a hriat hunah Zawhna a zawh hunah che engtin ngei chhan ang a tih chuan Fangningi chuan pa chu a mamawh viau a nih chuan a pek mai tur thu chu a lo sawi leh a, Lingrui chu a sawi awlsam lutuk chuan a ti lawm lo zual sauh. Naute i ngainat vang pawh ni loin i pa nen in inremsiamna vang mai mai a nei duh hi kei chuan ka remti ve lo, i duh chuan Mipa dang lakah chuan nei mai rawh tiin lawm lo zetin an room chu a chhuahsan a, Fangningi chuan ko lawm lawm mah se a rawn let duh tawh lo. A nute in lamah letin zan a riah ve rih tur thu sawiin engmah an zawh hmain a room lamah chuan a luhsan hmak a, a nute pawh chuan a mood a fuh vak lo tih hriain a ngaihna an lo hre lo hle. Zing lamah pawh chuan Lingrui chu a off day a nih vangin inah chuan a awm tlat a, in chu a tifai reng bawk nen a nu te unau chuan ngaichang rengin an nupa an inhau a nih te chu an ring a. Lingrui lahin engkim a that thu sawiin hahchawlh a duh vanga let rih a nih thu chu a sawi ve tlat. A hnu lawkah Fangningi rawn lang ve in Lingrui chuan a lo lawm lem lo hle a. Lingruia nu rilru hnehsak tumin naute thil chi hrang hrang chu a rawn keng a. Fanei a duh thu chu pehhel tak chunga sawi kualin Lingrui chuan a awm dan chu a lo milh lo ru lutuk. Lingruia nu pawh chuan an inneihna a la rei lo a, chuti tut tut a thutlukna siam chu a pawm chiah loh thu sawiin, Faneih chu chhungkua thlak danglam vek thei thil a ni a, an nupa a inlungrual taka an sawi dun tur thil a ni tiin chutiang chiahin a nupui pawh chuan hrilhin hmanhmawh tut tut lo tur chuan a lo ti a. Lingruia nutei erawh a rilru hmin awlsam tak a nih vangin Fangningin a biak tam hma chuan Lingrui chuan a tir bo ta daih. Lingrui chuan a nute ho chu mipa lama vanduai tak an ni a, pasal then vek an nih vangin awlsam taka an rilru a hnehsak theih loh tur thu chu a lo sawi khum bawk. Mahse Fangningi chu beidawng duh mai loin A fala Lingruia nu chu hmuhin a tawngkam thiamna hmang chuan a be leh seuh seuh a. Lingrui nen chuan nupa dang ang an nih loh thu sawiin Lingrui chuan tawh pawh a tawh duh ngai loh thu te chu inla khawngaihthlak tak chuan a sawi a. Lingruia nu chuan mak a lo ti hle. Fapa pakhat chiah in nei a, hetianga awm tur hian in duh em ni? Hmeichhia a ngaina lo zawk nge pawh ka hre lo a tih takah phei chuan Lingruia nu chu a rilru chu a buai tawh lutuk. Chutia ang ni tur em chuan a fapa chu a phal lo bawk nen fa an neih theih ngei nan a puih tur thu chu a sawi ta nge nge a, Fangningi pawh chuan tifuh chu a inti hle. Lingruia nu chuan intur siam sakin Lingrui pawhin a nu a hnial ngam loh vang chuan a in ve mai a, Fangningi hnenah chuan a duh ang thil engmah a thlen dawn loh thu chuan a vo zui khur khur. Zan lamah an nupa a hun an hman dun ngei theih nan bati rimtui leh rimawi te nen chuan an bei nasa hle a. Lingruia inbual lai chuan Fangningi chu bathroom ah luh tir ve in an thawm chu an ngaithla ru thap a. Mahse Lingrui chuan a nu te ho thil tum chu lo hrethiam vek in a nu ten an rinhlelh loh nan leh rilru hahdam taka an awm theih nan Fangningi chu a dek ta vak a. A zati nui ri leh thawm siamah chuan a nu te ho chuan an tum anga thil a kal angah ngaiin hun thawl pek tumin an room lamah chuan an luhsan ta diak. A hnuah chuan Lingruia room ah an nupa chuan awmin Lingruia a chet deuh hlek chuan Fangningi chuan a dek leh mai hlauhin a lo inring ran a, a lo phu leh zuk thin. Fangningi chuan Lingrui chu a rilru hneh tum viau mahse Lingrui chuan Inthen leh tur tih hriat sa a, naute nei leh mipa dang enkawl tura fa neihpui chu a lo tum lo bur a, a bula mut pawh chu a duh lo a, chhuatah chuan a mutsan leh hmak. Fangningin han nawr lui ve deuh tum mah se, an contract ah pakhat zawk zawkin an nupa inkarah duh loh leh ngaih theih loh an nei a nih chuan An innawr lui tur a ni lo tiin a inziah vangin Fangningi pawh tum burin amahin a mu ta ringawt a.